ole chi bai le vek ule ka thon thu chiar min longai thlang sak thina wangin lom thu ka shil chewa ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve turin ka ngen bok chewani tun chuma chuan nu pa house tak mai yana le pai party te chan chin ngai nom tak mai kan ngai thla ho don ani man lai hian thingtlang khonwam deuh maya chuan yana le pai party te nu pa chu an chenga an house hle a anin nuam taka chuan an nu pa chuan hlim takin an chenga ni ma se ama chuan yana te nu pa chu an je thei chin hle a an khua chuan mir thei ber an ni hial thin ani an din mun na sataka alawin thlak dan le an nu pa chan chin ngai nom tak chu kan ngai thlazel don ani ama chuan yana te nu pa chu kut na thok tu re thei tak an ni a ma se an ngil nei em a champui ngai an mu te chuan an thei to pin an champui zel thin ani chu wang chuan an khuwa mi te chuan an nu pa chu an ngai na hle ani yana chu atai ma hle a ni tin ram hnuaya thingtan turin akal thin ani anu pui pai paripo chu mei che tai ma tak mai ani a hun ol anei bik ngai mi alawani an kho a mi hausa em ma se duam le ui kom tak seidi hnuaya chuan pai pari chu a in hlo thin ani voi khat chu pai parin seidi huan ati fai lai chuan seidi chu alokala pai parin hne na chuan beram te so phula vasuaila chatakin en kolang che an cher tel ani chuan kalom don lo ti ania ati tun tu na pai pari chuan ole kapi chatakin ke enkol don nia aloti fata pai pari chu me chenon nem tak ani awangin seidi chu a hlau hle thin ani pai pari chuan a enkol that em awangin beram te chu an ri selin an thau tha hle a ma se seidi chuan pai pari hlo chu akan thin theina turin soisel tur le chuan lam tur azong reng thin ani seidi chu mi ui kom tak ani awangin pai pari hlo tur a pek don te chuan a ui hle thina a hlo tur angza chia po a pe phal thin lawa chuan lam fasha te siamin a hlo chu akat sakzia thin ani chutiang ani awang chuan pai pari thakhat hlo chu atlem tham hle thin ani voi khat chu pai pari chuan seidi hne na chuan kapi atira kanin jemna angni lovin ka hlo tur hi azave chau min pe thin ani ti in thlashung takin asoya seidi chuan I tho tam chuan I hlo po atamang chu kapek che kha atok che ani thlakhata ta na I hlo ani kha lom takin lala kalbo fatte alo ti hlura pai pari chuan asoi zui zel ngam talawa poisa tlem te chu ala a hota ani seidi chu hausa hle ma se a ui komin adu am hle a anwaya thok pai pari chu mere thei tak ni ma se khongai anhekin a hlo om tok po seidi chuan a pe phal lawani ama ero chu pai pari te nu pa chu miril rutha tak le thil engki ma lung oi thiam tak mai ani a an poisa tho chu chu tlem tham hle ma se an lom thiam em china je thei hle ma se an nu pa chu an hlim dun hle thungani ni kha chu seidi ina na thok tura akalla chuan thingkung tlu in pitar pakhat alo del chu pai pari chuan a hmu a pitar champui tur chuan atlan ngal fata thingkung atang chuan pitar chu ala chuaka a hliam te chu atuam sakta ani pai pari chuan pitar hne na chuan lungai mi asu o kapi I hliam hi anasalu tuklawania reilo te hnuwa chuan I lodam thale war mayang atia pitar chu hlim takin anui chuak ta hokhok maya ti chuan pai pari mu lai nge chuan feri mel tha ema alo changta ani chu amu chuan pai pari chuan makha ati ema athil mu chuan achong tak zetani feri chuan pai pari hne na chuan pai par hun rei to taka chang khan kalau zui reng chin chi a
mingil nei le ril ru thatak ini ti ka chia ani chu wangin thil pakhat chil che ka du ani seidi huan chunga khan thil engemaw leithuk taka inphum a omani chu lai chuak la thil thadeu I hmoma yang ti in ashila chu thil omna mun chu ashil ngal boka ti chuan thok le khata feiri chu abole tadai mayani pai pari chuan makti hle ma se feiri in ashilang chuan atita a feiri in asoina la ya chuan lei chu alai ta ani thuk tak ala hnu chuan bel tung lian em le hlui to tak mai chu pai pari chuan amuta ani pai pari chuan athil lai chua chu mak ati hle a he thil hi sedi ram chunga mi ani chi a ata anyang a sedi chu va pe ila acha ang ati a bel tung lian tak keng chung chuan sedi ina chuan avakal ta ani ma se abe se lo takin chu bel hlui to tak alo mu chuan sedi chuan alo ngai ne phle a aril ru chuan ka ina hian hetiang bur hi chu tam tak ka neya pai pari ron ken hi chu aluin abal bok si a ka ina ati nok mai mayang ti in angai tu a pai pari ne na chuan ka ne sa hi atok to via awani irin omna awangin kalom lu tuke ma se kha thil kha kamamo lawani chu wangin lomanatan kapema yang che honda iro atita ani thil pek adona wang chuan pai pari chu alom hle a seidi chu lom thu ashil tamol mol mayani ti chuan pai pari chuan bel tung hlui to tak chu a ina chuan a hon ta ani in a thlen chuan apasal ne na chuan thil thlen dan chu ashil veka annu pa chuan an hlim dun hle ani yana chuan kan bawan nei te lul em tuida na tur kan mo lai tak ani le ngal alom tak zetani atia phur takin anthil thar chu antify dun dani yana chuan bel chung lam chu atifaya anwai lam shuk fai tuma akun lai tak chuan apoi sathir a pakhat chu bel chunga chuan atitlapal ta ani apoi satla chu chartumin yana chuan bel chung chu azuk dapa makdeu mai hian poisa thir pani azuk dap fu ta ani yana chuan mak ati hle a poisa chu ala chuaka anupui ne na chuan amak hle mai poisa thir pakhat chau ka thlau kha ani chia engtin nge pani alo omngot theile atia pai pari po chuan mak ati hle a ian amak hle tak mai apani hian kan thlak le chin do na mi niang atia bel chunga chuan poisa thir pani chu an thlak le tani pai pari te nu pa chuan an thil mu chu mak an ti in an oi theilo hial zo kani poisa thir pani an thlak kha pani dangin an lo phung le a pali alo ni le ta ani ti chuan pali po chu an thlak le a ale tin alo phung le ngala an thlak le zela atopa chuan beltung lian tak mai chu silver poisa chuan akhat ta thur mai ani chumi nu chuan iana le anupui chu an lo hausa ta hle a in lian le moi tak an sa a seidi dana na an thopo angai talawani pai pari te nu pa chu hausa to hle ma se an chapo chuang mi alawa an re theilai kha an sherenga chu wangin an poisa te chu mere theite champui nan an mangna sa hle ani pai pari te nu pa an lo hausa ta thut mai chu sedi chuan mak ati in athik em ema an nu pa khan an re theile thin kha ani chi a engtin nge poisa tam tak le inlian tak hi an nei the jok thil enge mo chu a chiang ani anina son kalin shiat kapatum ti ang ati a pai pari te mu lau lain anin bula chuan avakala an in kil khata chang chuan pai pari te in chung chu abi ruta ani athil mu chuan seidi chu a chong kher mai abel du lau mang khan pai pari te nu pa chuan poisa tam tak an lo siam lai chu awa muta ani sedi chuan mak ati hle a kabel du lau kha magic bela alo changta animo
eng tin nge kani le theyang o kata ani sa renga lom ka chu sak nge turani ole ti dan tu thadeu ka shita e ati a pai pari te bel chu a chu sak theinan dan shemi hne na akal ta ngalani sedi chuan rorel tu hne na chuan kapu pai pari te nu pa chon ka magic bel anta angin an kol me kani ka huana mi an lai chua ani a chu wangin ka bungro jinga mi nge ani ati a chu dan shemi chu ama ang boka mi duam tak ani ti sedi chuan ashiat sa awangin ama ti lom nan chuan rangka chak tam tham tak akeng sa ani rangka chak tam tak mai amu chuan dan shemi chu alung oi hle a pai pari te no pa chu kot ma ashwai turin thu apeta ani sedi ruwa man na ang chuan sipai te chuan pai pari te no pa chu anron shwaya rorel tu chuan pai pari hne na chuan sedi huana chang hian beltung hlui to tak chu in ruti sedi hian min shilani chu chu adikem ati a pai pari chuan rorel tu hne na chuan nilo kapu ani hian do tin min pu ani adu lawa wangin ama nge in lo manatan min pe ani ati a rorel tu chuan chu chu apoi mo ber lo in lai chua na mun kha sedi ram chunga ni ti ro kha chu chu adikem atilia pai pari chuan o ni e adikalom ma se ati lai tak chuan rorel tu chuan ani chuan sedi ta nge ani chu wangin in nu pa hian sedi beltung chu in pelet ngei turani ani lo chuan in nu pa hian shem in ni ang atita ani iana chuan pai pari hne na chuan rorel tu thupe ka ani si chuan ti thei kan nei lovani atia ti chuan pai pari te nu pa chuan rorel tu thupek chu an zoma beltung chu sedi chu an peta ani sedi chuan arwa manna chu fu ati in ahlim hle a phur takin beltung chu a hon ta ani sedi chu a beltung bula chuan adinga tuna chuan he magic bel hi katange anita e ma se katidang lamdon ani atia bel chunga chuan rangka chak poisa athlak ta a alo pung zela bel chu rangka chak poisa in akhata vek mayani sedi chuan nuam ati hle a ka in chunga ka thil ne zong zong te hi tam taka ka chantir zel donani atia atlereu te athuam no te po chu bel chunga chuan athlak zela bel kha chuan an lo pung zelani chu po chu sedi chuan ala du tok chuang lawa thil dang angai tu ale ta ani sedi chuan aril ru chuan ka fingin ka hausa hle a keima ang hi midang ka siam bel chuan thluak tam tak chu achangkai le zwal don si a khovela mi hausa ber le thil ti theiber kani to mai donani chu wangin engwangin nge keima ang mi tam tak ka siam mai lawang ni ti in angai tu a ti chuan tam taka in siam tumin bel chunga chuan ajuang lu ta thur mayani abe se ange in sedi chu pahnia alo changta a pahni po chu adu tok lova palia achang le a mi pali lai mai chu bel chuan adol talova ake dar ta vek mayani athil tum a hlotlina wang chuan sedi chu ahlim hle a ama ang midang pathum te hne na chuan tuna chuan sedi pali kanom ta e tuna tang chuan ka thu ang ze lin in om turani kan pali hi chuan poisa tamle zual kan thuk chuak theyang atia ama ang pakhat chuan teulo mai engwangin nge I thupek chu ka zom kherang ni aloti a pakhat le chuan nang po sedi ini a keini po sedi thau kan ni a I thu a kan ombik na chan tur a lawani aloti veli a pakhat dang le po chuan adik chi ani keini a in enge idang lambik vakna kaninang tlang vekani ti in alo soi ve bokani sedi in abe seilo dan hli rin thil chu akalta a ama anga asiam mi pathum te chu ama ang che in andu ama
an ui komin an thu an du hle bokani an pathum chuan an thu in an oma seidi thu chu an oi du mia lovani athil ti awang chuan a in chir chan ta hle a ma se eng ma asiam tha thei to si lovani ama ang chia mi pathum te chuan anun chu an ti buai ta hle a nilengin thil an ei renga an che fel lovin in chung chu an ti nok nuai mai boka chu ba ka anin ngei lo em a jing tak tak in hawin anin hial reng mai ani chu tiang chu an ni awangin reilo te a an thil ni sa chu an ei zo ta duak maya ma se tu ma chuan eng ma ngai tu ana chang an she box si lawani seidi in le ai tur nei te chu arwak to hle a alo ri thei to em awang chuan na thoka a chhor te po in seidi chu an chua san zo ta vek maya seidi chu alunga in amang ang tak zet to a pona akal chuaka mang ang takin achong chai ta top mayani olal pa du tak khongai takin min pui shan te kamang angin ti ngai na reng ka she to lawani atia chu vele chuan abula chuan feri kha alokala feri chuan sedi hne na chuan sedi heng zong hi idu am em wangle mi chunga thil swal tak iti wanga shemna ani hi tuna chuan ise to boka anni so kalak bo sak tu ang che atia feri chuan sedi dang pathum te chu ati bauta ani ti chuan sedi dik tak chau chu a injuak to taka chuan ama chawin a umta ani sedi chu ari thei to hle a pai bari te hnuaya chuan in hlo in antan na athok ve ta thungani pai bari chu mingil nei tak ani awangin achunga swal hle thin ma se sedi chunga chuan ala fil em reng thawa akhonga in achampui reng thin ani pai bari te nu pa chu an lo hausa dewa an hausa ka wang chuan an mi zia adang lam chuang mi alawa anin ngai tlomin an langil nei em renga mire theite chu an ngai sak ema poisa te pe in an har satna apia nga an puizel thinani chumi awang chuan an kho ami te zong chuan pai pari te nu pa chu an ngai na in an za em ani ti chuan pai pari te nu pa chu mi tha tak lani chung zelin an dam chungin lim takin an om ta zelani